Hallelujah Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei zaninah zirlai 42na Lalpa laka helte hremna tih Isaia bung 65 chang khat atanga chang 16 thleng kan zir dawn a. Kan en lawk tur hi chang 16 lai mai a ni a, tam tham deuh hlek a. Tichuan Zirlai siamtuin a rawn siam ang hian thenkhatnaah Israel faten Pathian an hawisan tih chang khat atanga chang sarihna a ni a. Helaiah hian zirtirtute leh a zirlaite pawn eng nge thenkhatna hian a tum ber tih kan hriatfiah theih nan ka rilrua awm dan kan sawi ang a. Helai changah hian Pathianin a hnam thlan ten an phatsan avanga zentelte lam pawh a hawi tur thu a rawn sawi hmasa phawt a. Tichuan an thuawi loh dan hrang hrang te tarlan niin chung an thuawi loh rah tha lo an chunga thleng te a sawina thu kan zir dawn a ni. Kha kha chang khat atanga chang sarihna a ni a. Tichuan then hnihnaah hian Israel hnamah mi chi hnih tih kan zir dawn a, chu chu chang riat atanga 12 na a ni a. Chumi Israel hnamah mi chi hnih an awm tur thu kan zir tur chhungah hian Israel chhungkaw awm zel dan tur kan hmu a. A hma lama kan zir tawh ang khan Israel chu House of Israel, Josepha chhungte bika kha an hruaitupa Jeroboama, Lal Jeroboamana Bethela leh Dana sebawng lim milem Pathian biak tur a dah avang khan Pathian in ama a a thin a ur em em a ni tih kha kan sawi tawh a. Chutih rual chuan Juda te erawh chu a zuah dawn a ni tih Bible ah Isai buah te pawh kan hmu a, zir hmasa lamah te pawh khan. Pathianin hnam thlan pakhat chiah a nei tih kan hriat a ngai a, chu chu Abrahama, Isaka, Jakoba, Israel tia koh hnam te kha an ni. Mahse chu hnam pakhat ni si chu chi hnih ah an lo inthen ta a, Juda chhungte leh Israel chhungte, a sap tawngin House of Judah and House of Israel tih te pawn ka sawi kan sawi thin kha. Chutiang chuan thenin chi hnihin an lo awm a, chhim lam lalram leh hmar lam lalram ah inthenin chu chu kan hriat ang khan lal kha chhim lamah khan Rehoboam a ni a, hmar lamah khan Jeroboam a ni. Chuvangin kan zir tur pawh hi chu chi hnih te dinhmun tur chu a ni tih kha kan rilruah lo chhinchhiah lawk ila a tha nge. Thenthumnaah hian mi fel leh mi sual tawpna tur tih chang 13 atanga 16 a ni a. A thupui thentuin kan zirlai siamtuin a then dan hi mi fel leh mi sual tawpna tur tih a nih rualin mi fel chan tur leh mi sualte chan tur tih pawhin dah ila a fiah zawk maiin ka ring a. Helai chang hi Israel hnam chi hnihte awm dan tur a sawi lawkna pawh a nih ngei a rinawm. Lalpa Isua Krista ringtu leh zuitute chanvo tur a sawina te pawh a ni a. Tin helai changah hian chhiahhlawh tih tawngkam a rawn hmang a, fapa tlanbo lo hawng leh tur khan i chhiahhlawh pakhat angah min pawm ve rawh ka ti ang a ti tih thu kha kan hmu a. Chu chu Israel hnam beram bote lo kir hunah chu chhiahhlawh thinlung puin an lo hawng tawh dawn a, chutih huna an chanvo tur roluahtu an nih tur thu a sawina te pawh a ni tel thei ang tih kha kan sawi tel ni rawh se. Tichuan, thenkhatna chang khat atanga chang sarih a ni a, kha kha a chang mal te te khan kan thlur chho mawlh mawlh leh dawn a ni. Chang khatnaah chuan Mi lam ngai lo te zawnin ka ka awm a, mi zawng ngai lo te hmuhin ka awm a, ka hming pu lo hnam hnenah chuan mi en rawh u, mi en rawh u ka ti a, tih kan hmu a. A hnam thlan Israel faten milem Pathian te an biak san a, an uire san avangin Lalpa Pathian chuan a thuthlung thlak a, hnam tinte damna tura amah khawvel a lo kal a, Fapa Isua Krista thisen hmanga tlanna hna thawk tura a lo kal tur thu a tih thluk fel tawh thu kha helai hian kan hmu a. Zawlna Isaia kan zirah reh reh hianin Thil lo la awm tur hi awm tawh angin a rawn sawi zel a ni tih kha kan rilru a awm reng se ka duh a. Chuvang chuan ama hming lam ngai lo Zentel ten an zawng dawn a, a la zawng ngai lo leh ngaihsak ngai lo te hmuh theih turin khawvelah a lo kal tur thu a sawi na a ni. Chutih rual chuan ka sawi duh chu kan zirlai hmasa te pawh khan Chutih rual Zentel te a ngaih pawimawh an nih rual khan a ngaih pawimawh hmasak erawh chu Israel hnam beram bo te a ni tih kha kan rilru a awm reng sela. A hming pu ngai lo te pawh a ko tawh dawn a, amah en turin a ko tawh dawn a ni tih kan hmu a. Chumi avang tak chuan tirhkoh Paula kha Zentel te tirhkoh atan Pathianin a ruat a. Zentel te zingah amah zawng ngai lo, a hnam thlan pawh ni ve ngai lo zawng zawng te pawh kha Hallelujah Amen Lal Isua Krista Fapa Isua Krista hmanga a rawn zawn tur thu kha helaiah hianin Zawlnei Isai hnenah Lalpan a lo sawi na a ni. E, kan zirlai hi a hma pawh ka sawi fo tawh thin ang khan keimahni a zirtutena kan tangkai pui tur lai tak hi ka ngai pawimawh a. Zofate tan he thu hi a takin a lo thleng a, a taka changtute kan ni hi a va ropui em? A hming lam ngai lo te chuan kan zawng a, a thlarau thianghlim zarah amah chu kan hmu a, a hming kan lo pu ve ta a ni. Tunah phei chuan a hming pu deuh vek in kan hming pawh kan phuah ta chu a ni tih hi ka sawi duh a. Chuvang chuanin ka hming pu lo hnam hnenah chuan mi en ro mi en ro ka ti a tih a ni a. A hming hi kan pu duh van Lal hmangaih a, a Lal enkawl a, a Lal duhsak a, Lal hriat reng a maw? Lal Isua Krista hming putu kan lo ni ta a ni. Chuvang chuan kan zirlai Zawlne Isaiah-in a sawi hi a taka tawngtu, dawngtu, neitu hmingah pawh putute kan ni tih kha zir chhuak ila tha ang e. Tichuan, chang hnih atanga chang nga hi a chang mal te te a han thlur chi a nih vak lo va, tawpna, full stop, pawh awm lovin chang hnih atanga chang nga hi chang nga hian full stop a awm chauh a. Chuvang chuan a chang mal angin helai hi chu kan sawi lo vang a, kan chhiar ange chang hnih atanga chang nga na. Mihel hmangte tan nilengin ka ban te ka phar thin. Chung ho chu anmahni ngaihtuah te anga ang zela kawng tha lova kal thin te, huanah te inthawi a, lei rawh chan chungah te englo rim tui hal a, ka hmai chhan ngeia mi ti thin u thin te. Thlan zingah te thu a, hmun fian rial te a riak thin te, vawksa e a, an bel te a thil ten awm tui hang awm thin te. Nangmah chauhin ding rawh, mi rawn hnaih suh, nang ai chuan ka thianghlim zawk, ka thianghlim zawk hi ti thin te chu an ni. Chung ho chu ka hnara meikhu awm, nilenga mei nung reng thin chu a ni tih kan hmu a. Hei Sunday School zirlai hi an en lawk a, han inzir teh chiamna hun hi ka nei lo lutuk a, Bible hi a lehlin hrang hrang te awm a, translation dang dang hi a kawh tum te pawh hi han leh fuh vak loh te pawh hi awm palh thei eng pawh ni sela chu chu kan zep zawk duh a, helaia A thuziaka te pawh hi hriatthiam awl lutuk lo a ni. Engpawh ni sela, helai changah hian Israel fate a hnam thlan amah phatsantute leh uiresantute dinhmun chu Zawlnei Isai hmangin a rawn sawi fiah ta a. Helhmang, an ngaihtuahna anga kawng tha lova kal thin, milem Pathian hnenah te inthawina hlan thin, sa thianghlo, vawksa te pawh ei thin, mahni fel bera inngai te an ni. Chung mite chu amah ti thin urtu meikhuin hrehawm taka hnara ur nileng ang maia amah ti hrehawmtute an nih thu sawi chhuahna a ni. Pathian hi hawisan thinin a duh lo zawngte ti thin mah ila kan lamah nilengin ban a la phar reng zel chu a ni. Ban ka phar thin a tih kha maw? Pathian duh lo zawng an tih thu zawng zawng a rawn sawi rual khan anmahni lamah sima an lo kir leh theihna turin ban te pawh a phar a ni tih te pawh kha helai hian a rawn sawi lang a, Zawlna Isai hmang hian Zofa ringtute pawh hian kan testimony kan sawi reng rengin a khawngaihna leh dawhtheihna ropui tak kan chan hi hahipin kan sawi tlang hlawm chu ni. Chutih rual chuan Tuna a duh lo zawng ti thinte dinhmun a sawi ang te hi kan ni mek hlawm chu a ni. Min khawngaihtu leh min lainattu tana minin awm leh hnawksak kan ni em tih te pawh hi zir chhuak ila tha in ka ring a. Tun dinhmun takah Zofa Kristian te awm danah hian Pathian hi enge ni hnar meikhu ur reng anga Pathian ur rengtu, ti thin urtu, Pathian rilru tina ngawih ngawihtu ram leh hnam hi kan ni mek em tih hi kan in en a pawimawh tak zet zet a. Kristian chu kan ni, biakin pawh kan kal nasa, kan tawngtai nasa, Pathian thu pawh kan sawi nasa, amaherawh chu kan nun erawh hi chu a tawp em em a ni tawp mai a. Chuvang chuan he zawlnei Isaia hun laia Hel hmang, an ngaihtuahna kawng tha lo a kal thin, milem Pathian hnena inthawi thin, sathiang lo vawksa te pawh ei thin a tih phei hi chu vawksa hi kan duh ngawih ngawih mai a, vawksa ei duh lo hi kan awm mang lo tih mai tur a ni a, a pul deuh reng a hei kum thum kum li kum nga dawn ni tawhin ka hria, chuti chung pawh chuan vawksa te hi pawh hi thuthlung hluiah chuan sathiang lo Ei ei tur a ni lo tih kha kan hre vek a, mahse kan sa duh ber a ni loi bawk se ni. Chuvang chuan heng te pawh hi sa hrisel tak a ni lo tih hre reng chung hian heng te pawh hi kan la ngaina reng mai a, enge ni Lalpan ei thiang lo a tia kha vawksa te pawh kan duh ber a ni tih te pawh kha kan sawi lang ve hrim hrim a nih chu. Chang rukna, ngai teh u ka hma ziakin a awm. Ka ngawi reng lo vang a, ka thungrul zawk ang a ni. A ni, an ang chhungah nangmahni khawlohna leh in pute khawlohna chu ka thungrul ve ve ang, Lalpan a ti, tih kan hmu leh ta. Chutiang taka Lalpa duh lo zawng an tihte chu zep theih rual lovin a awm vek si a. Lalpa Pathian chuan an thuthlung A thuthlung an bawhchhiat chuan a hrem tur leh a tihdarh tur thute a lo sawi lawk vek tawh bawk si a. Chuvang chuan mipuite khawlohna leh an lal leh roreltute sualna chu ngoh bopui mai mai Pathian a tum lova, phuba a lak ngei ngei tur thute pawh a rawn puanna a ni a. Kan hriat angin Zawlne Isai hun lai ngeiah pawh hian Lalpa Pathian an tih thinur avanga Assuria sorkarin a Israel hnam sawmte, Israel lalram, hmar lam lalram te an rawn run vek thu te kan hria a. Tin, zawlnei Isaia'n a lo puan ang ngei a, Babulon salah te an tan a. Pathian hnam thlan ni si te kha ringlo te aw behna hnuaiah an that a, an ti re thei a, an awp bet a ni tih te pawh kan hria a ni. Chuvang chuan Pathian hian A mit ngei a hmuh a thil an tih khaw loh an tih a thu an awi lo va, chutiang an awm avang chuan ka ngawi mai mai dawn lo tia a sawi a kha a takin a rawn hlen thin a ni. Chuvang chuan tuna Zofa tena kan zir tur pawh hi zirlai Sunday School zirlai tia hetia lehkhabu zuk zir a eng nge nitin sikul a zir ang a ni lo, Pathian thu a nih miau vangin hmangaihtu Pathian a nih rualin Pathian thik thu chhia, fate hmangaih avanga zilh hau thin a ni tih hi hriat a pawimawh khawp in ka hria. Pathian hian malsawmna min vur duh mahsela a thu kan awih loh tlat chuan kan thlah kal zel te thleng hian a tawrh theih tih hi kan hriat a tul khawp mai. Tunlai khawvela rawngbawltu lar tak tak zingah hian thlahtute an chhia, generation curse, avanga sualin a awp beh tam tak mimal leh chhungkua te pawh chhuah zalenin ram hrang hrangah an awm mek a ni. Chutiang chuan keini Zofate zingah pawh hian kan pi leh pu, kan nu leh pa te ina Pathian pawi an lo sawi avanga nu leh pa ten grape thur an ei a, fate ha ṭim tih ang chi hi kan awm ṭeuh mai awm ang emaw tih te pawh a ngaihtuah theiin ka hria a. Chuvang chuan chutiang chu lo ni tawh pawh ni sela, Hemi thlahtute an chhia a kan lo nei a nih pawhin Pathianin a Fapa Isua Krista thisen hmangin heng an chhe laka ta hi min chhan chhuak a ni, min chhan chhuak thei a ni tih te pawh hi ngaihtuah ila. Dan an chhe laka ta min chhan chhuah tawhna hi Krista kraws thil tih theihna hi a la pangai reng a ni tih te pawh kha zir chhuak ila a tha awm, a tha in ka ring. Tichuan, chang tawp ber chang sarihna chung ho chuan tlang lian chungah te englo rimtui halin tlang te chungah te ka hming an sawi che thin. Chuvangin an hnathawh chu a hmasa berin an ang chhungah ka tehsak ang tih kan hmu a. A mi leh a hnam thlan Israel fate chuan milem Pathian hnenah inthawina hlan turin tlangah te an kal a, chu an thil tih tenawm tak rah chu an seng ngei dawn a ni, a rawn tihna a ni. Pathian chuan ama thuthlung bawhchhiate chan tur hi a sawi lawk vek thin avangin a sawi anga a tih ngei ngei a ngai thin a ni. Chuvang chuan chutiang tak chuan an hnathawh chu a hmasa berin an ang chhungah ka tehsak ang a tih awmzia chu an tuh rah chu an seng dawn. An thu awi lo rah kha nge ka nam nul mai mai dawn lo. A chhan chu keimahna ka hrem duh vang ni lovin ka thu an awi loh chuan Ka hrem ang ka lo tih tawh vangin ka thua ka din a ngai tiin Pathianin a mite hi a warning lawk thin a, a sawi lawk thin a. Chutiang chiah chiah chuan a hmasa berin a ti kher a, an a titu, a ti dik lotu, a bawhchhetute khan an bawhchhiatna rah kha an seng thin a ni. Keini Zofa Kristian te hian Pathianin min hmu lo ang mai a ngai a, hmun hrang hrangah Pathian duh lo zawng tih ching te pawh hi kan awm chho ta zel niin an lang. Tunlaiah thalai te zingah te pawh Setana lo in lo bia lo inthawi ta mai te, chu chang a ni lo, chu lam chu eng nge sual rapthlak tak a ni a, chutiang chauh chu ni lovin kan office ah te, kan sorkar hnathawhna ah te, eng nge ni kan eizawnna chungchangah te thil tam tak eng nge Pathian inhmuh lo a nei si lo. Chuvang chuan Pathian mithmuha thil tenawm, Pathian duh lo zawng inthawina rimtui hal a tih hi hetia rimtui va hal a vai ho puza anga va tih kher kha a ni lo va. Lalpa duh lo zawng kan tih reng reng hi Hallelujah Pathian min hmuah chuan thil rim chhe tak a ni vek a, rimtui tak anga kan ngaih Inthawina, kan hausakna tur, kan nawmsakna tur, kan ropuina tur tia kan ngaih zawng zawng te hi Pathian atanga chhuak ni lo hi chu Pathian min hmuah thil ten a awm vek a ni. Chuvang chuan an hnathawh chu a hmasa berin an ang chhungah ka tehsak ang a ti. Chuvang chuan kan turah kan nu leh pa, kan pi leh pu, kan chhungkuaina kan tura hi chu kan chhungkuain kan seng zel a ni. Tih hi zir chhuak ila thain ka hria. Chuvang chuan Pathian hian an kan thil tih ang zelin min rul thin a. Thil tha kan tih chuan rah tha, thil tha lo kan tih chuan rah tha lo. Kha kha keimahni turah kan seng thin a ni tih te pawh kha zir chhuak ila tha nge. Kha kha thenkhatna chu ni mai sela thenhnihna Israel hnamah mi chi hnih tih kan zir thung dawn a, chang riat atanga chang 12na thleng a ni a. Chang riatna, Lalpa chuan heti hian a ti, Grape bawrah uaiin thar an hmu a, miin, Ti che suh, khatah khan malsawmna a awm si, an ti ang khan, ka chhia hlawh te avangin ka ti ve ang, an za ka tihchhiat vek loh nan tih kan hmu a. Israel fate chuan Pathian thutlung bawhchhen an sual man chu an tel tawh a, an tel zel a, an tel zel ang. Chutih rual chuan Lalpan an thlah kal zel te erawh chu tihchhiat vek hi a tum miah lo. Lalpan a thunun a, mahse thunun mahsela tih boral hlen hi Pathianin a tum reng reng lo a, a la zuah leh dawn a ni tih he Zawlnei Isaiah hnenah pawhin a rawn sawi a ni. Lalpa hnam thlan te an nih tlat avangin grape bawrah uaiin thar an hmu a, mi in ti che suh, khatah khan malsawmna awm si an ti ang khan ka chhiahhlawh te avangin ka ti ve ang, an za ka tih chhiat vek loh nan a ti a ni. Chuvang chuan a hnam thlan Israel te tih tawp rat emaw tih ral vek hi Pathian a tum reng reng lo, ka tung ding leh dawn a ni tih hi Pathian thu chu ni tlat ni, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan kan zir tur atana ka duh chu Pathian hi a mite chungah hian han thin ur viau thin mah sela, a lama hawi leh duhte, inchhira a hnen lam pan te hi chu ngaidam leh din thar tur hian a inpeih reng a ni tih hi a chiang khawp mai. Amaherawh chu sual sim duh tlat loh ngaihdam erawh hi chu Pathian bat a ni lo tih erawh hi chu kan hriat tel a ngaiin ka hria tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan changkuana Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a, Juda atangin ka tlang te luahtu tur ka ti chhuak ang. Ka mi thlan te chuan chu chu an luah ang a, ka chhiahhlawh te chu chutah chuan an awm ang. Hei, kan zirlai reng reng hi a chang tawp tawp te hian a in persan kan ti dawn nge ni, thu dang daih daih te hi a rawn sawi thin a ni. Chuvang chuan helai changkuana pawh hian Jakob-a atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a rawn ti a. Hei hi enge Josefa chhungte House of Israel Pathianin a a din tur a bik takin Josefa thuthlung te pawh ti ila chumi chu a nih ngei a rinawm a. A chhan chu Israel chhungte sawi nan khan Josefa, Ephraim leh a pawlpui Israel tih kha a lo ni a. A hma chuan hnam khat vek an ni. Amaherawhchu chu Pathianin Jakob atangin chi pakhat ka ti chhuak ang a tih hi he House of Israel a lo ding tur, a tun din tura kha Pathianin a sawina a nih a rinawm a. Jakoban fa 12 a neih te zinga a duhsak ber leh puan tial mawi a pek chu Josefa a ni tlat. Juda atangin Kan tlang, ka tlang luahtu tur ka ti chhuak kang tih pawh hi Juda chhungte awm zui zelna tura tuna Israel ram Pathianin a hruai luhna hmun khu Juda hminga an luah chhunzawm zel tur thu a sawina a ni ngei rinawm. Ti khanin ni mai ta sela. Eh, Zofate hi Jakoba atanga chi Ka ti chhuak ang a tih te hi kan ni ang tih hi kei chu ka rin dan a ni a. An luah tur ram ka pe ang, ram tiamah chuan an an awm ang a tih pawh hi chu ram chu a nih nangin Zofate hianin a ram leilung luah tawh mai la, keimahni hi Pathian fa nihna a kan la thawh tlat lo avang hian a chhiahhlawh Nihna anga Pathian fa kan nia fapa tlan bo anga kan haw hunah ka chhiahhlawh te chu chutah chuan an awm ang a tih pawh hi keimahniah khanin kei chuanin tunlai ka sawi tam ber leh ka vei a nih tlat avang khanin ka la lut lo thei lo va. Chu chu he kan Sunday School zirlaiah pawh hian kan chanchin a lo ni reng alawm mawle kan ti a nih chu. Chuan chang sawmna Ka mi, mi zawngtute tan chuan Saron chu beram rual ho huang a ni ang a, a kawr ruam chu bawng rual ho bawhna hmun tur a ni ang. A rawn tia chu nichina ka sawi ang khan a chang kha a in persan a ni chu maw? Hla thlan khawmbua kan hmuh dan chuan Saron rose pangpar chu Pathian mawina leh khawngaihna angin tehkhin a ni a. Pathian zawngtute chu a khawngaihna leh A mawina changtute an ni tawh ang. Saron hi Israel rama hmun pakhat, Samari leh Mediterranean Sea inkara ram a ni a, phai ram Mount Carmel tlang thut hmun lai a ni an ti a. Chu ram chu a beramte, a mite awmna huang a ni tawh dawn a tihna a ni. A kawr ruam chu bawng rual ho bawhna hmun tur a ni ang tih hi a kawr hi a kan a, Juda hnama miin Pathian phal loh ral lak sum a lo chhep rel avanga ai khawte reuh te lak ai khawte reuh te laka an tlawmna hmun kha a ni. Amah zawngtute chu chutianga hmelma te laka An tlawmna hmun te chu thlamuang taka an chawlhna hmun a ni tawh ang tih a sawina a ni ang. Hei bawng rual ho bawhna hmun tur tih hi ran rual tih hi lehlin tam takah chuan a awm a, chuvang chuan bawng rual tih ai mah mah hian ran rual bawhna tih a ni a. Eng nge ni Bible ah hian kan hmuh dan reng reng ah chuan beram te awmna, ran rual tlatna tih ang hian ka beram te a tih hian Pathianin a mite a sawina a ni fo thin a ni tih te pawh kha kan rilruah awm se a tha ang e. Lalpa zawngtute, a thuawihtute tan hian Lalpa hian malsawmna pek hi a ui lo tih te pawh helai chang atang hian keini pawhin zir chhuak ila a tha awm e. Chuan chang 11 atanga 12. Nimahsela nangni Lalpa kalsana ka tlang thianghlim theihnghilh a, vanneihna siamtu atan dawhkan buatsaih a, chantawka khawrel sak tu tui tan uaiin chawhpawlh sa chhungkhat thin teh u. Ka koh lai cheu khan mi in chhan duh lova, thu ka sawi lai khan benga in hriat duh lova, ka mit hmua thil sual chu in tih zawk a. Ka thil lawm loh zawng chu in thlan avangin Khan daiin in chan tawka khawrel chu ka siamsak ang cheu nga, in zahin thahnaah chuan in kun vek ang, tih a ni a. Helai changah hian a hnam thlan Israel faten amah an phatsan dan hrang hrang kan hmu a, chungte chu pakhatna Lalpa'n kalsan, pahnihna Lalpa tlang thianghlim an dah pawimawh tawh lo, pathumna Lalpa maicham ni lo an buatsaih, palina a koh laina thu an ngaihsak lo, Pangana a thusawi te pawh bengin an ngaithla duh lo. Parukna a mitmu hmuh lai ngeiin thil sual an ti an ti lui. Pasarihna a duh loh zawng tih chu an thlang zawk. Chung zawng zawng avang chuan an chungah Pathianin kut a lek dawn a, an turah sengin hmelma te kutah pek an ni dawn a ni tih hriattir lawkna Zawlnei Isaia hmanga Lalpan a puan a ni. Lalpa Pathian hian kan duhthlan neih a dah pawimawh em em tih hi zir chhuak ila ka duh a. Deuteronomy bung 30 chang kuah chuan in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ni tih thu te pawh kan hmu ni. Vawiin thleng hian chu Pathian chu a la pangngai reng a, a thuawi duhte tan chuan thlarau rilru leh taksa damna hi a tiam tlat a. A pek pawh pe zel a ni. A thuawih duh tlat lo te chuan kan turah kan seng zel bawk dawn a ni tih te hi zir chhuak ila tha in ka hria. A chhan chu Pathian thu kan awih hian nakina vanram kal nan cho a ni reng reng lo. Vawiinna Pathian thu ka awih hi vawiina ka nunna tan ka thlarau tan chaw tha maw? Ka rilru tan damna, ka taksa tan damna a ni tlat. Chuvang chuan Pathian thu awih hi nakin atana Pathian thu awih mi tam tak hi chuan kan ngaihtuahna hian vanram ringawt hi kan ngaihtuah thin a. He leiah hian tun hunah hian lei vanram a chen thei a ni. Pathian thu kan awih chuan tih te pawh kha zir chhuak ila tha nge. He kan tui lutuk ange thenthumna, mi fel leh mi sual tawpna tur tih chang 13 atanga chang 16 a ni a. Chang 13na, Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti, Ngai teh u, ka chhiahhlawh te chuan an eng a, nangni erawh chu rilṭamin in awm ang. Ngai teh u, ka chhiahhlawh te chuan an in ang a, nangni erawh chu tui halin in awm ang. Ka chhiahhlawh te chu an hlim ang a, nangni erawh chu in zak ang. Ngai teh u, ka chhiahhlawh te chu thinlunga an lawm avangin hlim takin an zai ang a, nangni erawh chu thinlunga in lungngaih avangin in tap ang. Thlarauva in vui avangin in chiau vak vak ang, tih a ni a. A thuawi lo ten an turah sengtute chu chiang leh zualin a rawn hriat tir a. Chutih rual chuan a thuawi tute chanvo tur ropui lutuk kha a rawn sawi bawk a ni. Pakhatna khan tite hian a number te tein kan dah leng a. Pakhatna chuan a thuawi te chuan ei tur an tlachham dawn lo va, a thuawi duh lo tute chu rilṭamin an awm dawn a ti. Pahnihna chuan a thuawi te chuan in tur an tlachham lo vang a, a thuawi lo te chu tui halin an awm thung ang. Pathumna chuan a thuawi te chu hlim takin an awm laiin awi duh lo te chu zak takin an awm ang a ti. Palina, Lalpa thuawi tute Hlim taka an zai laiin a thuawi lotute erawh chu lungngaiin an tap thung ang a ti. Thlarauva an vui avangin an chiau vak vak dawn a ni a ti. A chiang han sawifiah vak pawh ngai lo, keimahni nunah pawh kha kha chu chiang a ni. Lalpa thuawitute chanvo leh thuawi lotute chanvova kha keimahni theuhah a mimal a Sunday School zirtu, zirtirtu, a enge Sunday School zir lo zawl nei Isaia enlawkna kan sawi lo ngaithlatute zawng zawng hian tuna Lalpa ina Isaia hnena a puana hi a hnam thlan Israel te tan chauh a ni lo, leilung leh a chunga mihring fate zawng zawng tan hian he thu hi vawiin thleng hian a la dik a ni. Chuvang chuan he duhthlanna hi Pathianin kan hma min la chhawp reng a ni tih hria ila, he kan zirlai tang hian a tha lam hlir hi kan chan a ni tih zir chhuak ila kan hlawkpui dawn ni, kan ti duh ni. A chhan chu Pathianin a intiam a, a intiam ang ngei a, a thu kan awi chuan a intiam ang ngei hian a ti ngei ngei thin a ni tih kha hria ila. Chu chu a tak ngei te pawn min fiah ro te pawh ti ve bawk alawm. Chuvang chuan Lalpa fiah ngam khawpin a thu hi awi ila. Hallelujah Amen. Chuvang chuan fiah tlak Pathian, rin tlak Pathian chuan kan nunah hian Chu a rinawmzia chu min hmuhtir zel dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan chang sawmpangana In hming chu chhechham nan ka mithlante hnenah in hnut chiang a, Lalpa Pathian chuan a ti hlum ang che u, a ti hlum ang che u, tin, a chhiahhlawhte chu hming dangin a ko tawh ang tih kan hmu a. A thuawih duh lotute chu thil tha lo lam sawi nan, chhechham nana hman a ni tawh dawn a. Amah Lalpa Pathian ngei chuan an chungah kut thlakin a ti hlum dawn a ni tih chiang takin a hriattirna a ni. A chhiahhlawhte, a thuawihtute erawh chu hming thar leh hming dang a pe tawh dawn tih te pawh a lo sawi lawk vek tawh a ni. A chhiahhlawhte hming dangin a ko tawh dawn a tih te hi a kan sawi lut leh hram anga keini Zofate hi kan ni tih te pawh hi ka dawn ve dan chu a ni a. Chuvang chuan Pathianin fapa tlan bawnga Pathian fa tak kan nihna kan hriat hunah chuan a hnenah chhiahhlawh anga kan kir hunah chuan hming thar min lo pe dawng. Tichuan khawvel tana eng, hnam te tana eng, khawvel pum tana tawngtai na inpui kan ni tawh ang tih hi kei chu ka ring tlat a ni. Chuvang chuan Lalpan min rawn kohhawna chhana pawh hi Lalpa chhiahhlawh te kan ni, Lalpa fa te kan ni, Lalpa tana nung tur kan ni. I duh zawng vana minin an ti angin lei a min ti rawh se tia nitin deuh thaw tawngtai hnam kan ni a. Chuvang chuan chu kan tawngtaina chu a takin Lalpa hian kan chhungrila a dan te danga kan thinlunga ziak bawk anga Lalpa chu kan Pathian a ni anga a mite hi kan ni dawn. Chuvang chuan Pathian kan rinna hi thih hnua vanram kai nan chauh ni lovin he leiah ngei hian Pathian Lalram chu keimahni ah hian a la thleng ang. Chutih hunah chuan khawvel hian he Zofa Zohnam kaltlang hian Pathian hi an la hmu dawn. A mi a mi thianghlim te maw lo lan hun, a fate lo lan hun hi thil siam zawng zawng pawn nghakhlel takin an thlir a ni tih te hi kan ram hi tunah hian leilung hi a dam lo, kan thlai te dam lo, kan ran te an dam lo, ah mihring pawh kan dam lo. A chhan leh avang chu Pathian thutak hi kan la nunpui tlat lo. Chhandamna ringawt hi kan duh, mahse amah chhandamtu Pathian hi kan pawh tawk lo, a tan kan inpe tawk lo. Chu lam chu a sawi duah lo mai ang. A tawp berah, chuti chuan leiah hian mahni mal insawm chawp chu chu thutakah Pathian chuan mal a insawm ang a, lei han chhechhamtu chuan thutak Pathian Chhalin chhia a chham ang, tun hma mang anna te chu theihnghilh a a awm tak avang leh ka mit laka thupa awm tak avangin tih a nia. Helai hi a Bible lehlina hi a zo tawng a duhlian lusei tawng hi a Enge ni a nal zat lo, enge ni a tluang tlam lo ang reng khawp mai a. Helai chang Bible lehlin dan hi a inang lo va, lehlin hrang hrang atanga a awmzia kan hriat thiam dan tur kan ti ve anga, chu chu ka rilru awm dan chuan kan chhiar a, a sap tawng lam te kan en a, ziak hrang hrang kan en khan tu pawh rama cheng ten malsawmna an beisei chuan Pathian taka thu ang zel chauhin an dawng ang tih kha helai chang ka hriatthiam dan chu a ni. A dawt lehah hian tu pawh rama chengten chhechhama thu an tiam pawhin Pathian taka thu angin an intiam tur a ni. Chutianga an tih chuan an thil tihsual tawh leh harsatna an tawh te ka theihnghilh anga ka mithmuh ata ka la bo vang Tiin Zawn Isaiah hnenah hian Pathian lo sawi na a ni. A hma kan sawi tawh ang khan thil tha titu leh thil sual titu te, a thuawitu leh thuawi lotu te maw, a chhiahhlawh te a tih reng reng chuan a thuawitu te a sawi na a ni a. Chuvang chuan he a chang tawp bera pawh hi chu lam thu chu amah Pathian chauh chu Engkim malsawmna hnar a a ni a, a thuawitute chuan chu a malsawmna chu an dawng ngei ngei dawn a ni tih a rawn sawi na a ni. Amah zawngtu, amah duhtu leh a thuawituten malsawmna kan beisei dawn chuan tu dang ni lovin Pathian atanga beisei tur kan ni tih hi zir chhuak ila a tha in ka hria a. Engkim mai hi Hei, keimahni mihring ten ngaihtuahna kan nei thin a, tum te kan nei a, kan nunah hian hlawh, mi hlawhtling nih te kan tum a, nuam taka khawsak te kan duh a, eng nge ni khawvelah hian hlim taka awm te kan duh. Mahsela, khawvel hlimna te, khawvel nawmna kan tih zawng zawng hi tisa thil reng reng hi chuan. Rei a pakhat maiin a daih lo. Amaherawhchu amah nunna tui hnar hmu laklawh tawh, chang laklawh tawh tan hi chuan tui hal leh tawh lohna hi Lalpan a intiam ang ngei hian a mite pe thin a, Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan a tawp bera kan sawi duh chu thil dang zawng zawng aiin Kan ngaih pawimawh ber tur chu amah Lalpa Pathian Thlarau nena kan inzawmna hi ni. Thlarauah Pathian nen kan inzawm tawh chuan engkim hi a fel vek mai ni. A Lalram leh a felna zawng hmasa zawk ro. Chutichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah ang cheu tih ang khan. E kha kha tun tuma zirlai 42na kan en lawk theih Chu ni leh mai sela sawi ho tur hi pahnih awm a, pakhatna hian Pathian laka helna in a chhe zawnga mihring nuna nghawng theih dan han sawi teh u ti ni a. Kumina kan zirlai zawng zawng hi a hnam thlan Israel fate Pathian laka an helna avanga a chhe zawnga an nuna nghawng dan a ni deuh vek mai tih mai tur a ni. A duhsak avanga ram anmahni din pawh ni lo a luah tir te kha a lakah helin milem pathiante an biaksan leh thin a. Chumi avang chuan vawi tam tak ringloten an that a, an run a, salah te vawi tam tak an tang tih kan zir a. Vawiin thleng hian chu pathian laka an helna rah chu a tha lo chu an la seng mek a ni. Juda te pawh ralmuan lai reng reng an nei thei lo a ni ber mai a. Tunah pawh khawvel ram hrang hrang ten an dorawn leh mek a ni a. Israel chhungkua, House of Israel, te phei chu an lal Jeroboaman sebawng lim te a siam a biak tir avang khan Assuria sawrkarin an run a, khawvel pumah lalpana theh dar vek a, vawiin thlengin hnam angin Pathianin a la din leh lo. Chuvang chuan keini Zofate pawh hian a ram leh a hnam ang te, mimal leh chhungkaw tin mai hian Pathian laka kan helna, a thu kan awih loh nghawng hi kan tuar nasa hle niin a lang. Chuvang chuan Pathian laka helna in a chhe zawngin mihring hnun a nghawng theih dan hi chu a taka tawngtu, hmutu, hretu, changtu te kan ni. Chuvang chuanin sawi tur tam tak a awm awm e. Pathian lakah hian hel lo phawt mai ila tih te kha kan belh zawk ni rawh se. Tichuan, a pahnihna, Lalpa ngaihdamna hlutzia sawi ni se tih a ni a. Lalpa ngaihdamna hlutzia changtute zinga mi ka ni ve hi ka lawm ngawih ngawih a, thu mai pawha sawisel lo khawpin ka tan chuan a hlu ni tawp mai. Uar thei ang ber pawhin sawi ila ka la hrilhfiah theih in ka inring lo. Chuvang chuan kei misual, Pathianin min ngaidam hi a hlu ngawih ngawih ni tawp mai. Khawvel thil hlu zawng zawng ai pawhin chu Lalpan min ngaihdamna chu a hlu ka ni ka ti ngawih ngawih ni tih hi ka sawi theih chu ni mai rawh se. Chuvang chuan Lalpa ngaihdamna hlutzia chu a changtu a hmutu, a neitute kan nih kha. Chuvang chuan a ngaihdamna changtute hian a duhdana nun erawh hi chu kan bat a ni. An nunga te chu anmahni tan a nun tawh lo va, an thi aia thia tho leh tan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thi aia thih ni tih ang tak khan Lalpa tana nung turin he Sunday School zirlai enlawktu leh zirtu leh lo ngaithlatute zawng zawng Lalpan Pathianin in zahin malsawm vek cheu rawh se. Hallelujah. Amen.